AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya Thisen Vekin a Rultur ani bungrupna ziakle chiartu ediala pa punte bualte ko achuan bom rang ho chu solkar khajet an cham vetaren maya lalpa sai chungan bom rang lalpanu thla hun ati po alo thleng don taren mai lalfa pa sai ko ma chuan apa lal sai chung hena chuan kan bom rang unau te thla tur chuan kaldu in omzia anei lo baka kan buang bar mai keini thian dun baka hian kan valupa than sei kalve se tok vio melo mo a hantia lalpa sai chunga po chuan afa pa chu ende uvung fungin ani khop mai in potok thei kan nia kho chung him lo phar natura kaldu azong afu thei lo ni in pathum ngot zongin afu lo dewang tlangwal pani katin bel cheusela athat covering ve valupa than seyan tlangwal thanom deu po ashamai tura ngaila nangni thian dun po inin buat saina atha thokat to boka arang lama in suawat angai toang kan bom ranglal papo afanu wangin alomang ang ve viau toang ka upatenen po kan lo soi ho to inin pe chuan naktuk lama chuak ngal mai ula atha nge valupa chuan tlangwal pani chu lo thlang tel ro se lamte ala tham dewa an tangkai phian ma na anti tak dab da pa chuan sai khuma po chu alo bu ve ta ngat ngata zanria e khamlama chuan sai khuma zadol le valupa than sei te chuan lalpa in tlangwal pani tel roi ro ati wang chuan tunge an hroyang ti chu anan soi khom nak naka valupa than sei bok chuan kan thir deng fa pa te ko kan hroi mai donem niang an che an felin an hoi sen ru riau mai le ngal ati chi phian mai theini a han tia sai khuma chuan keini ai chuan i hrechiang jok te yang keini pathi ve hi zong kho chunga kan om lo ba ka kan tal tam lo lu to ka mi han thria chian em po kan nei lem lo tha iti ti kha ani mai lom alo ti ve vata valupa than sei chuan chuti ni chuan kan thir deng fa pa sai zamale an kum thlang mei thai fa pa zakhamata thian du chu kan thil mai donem ni nak tuk thuan e khama chua kan tu mai donia tuk thuan te bar maila anti zo chuan valupa than sei chu bolte kho thir deng in lampan chuan a chuak zui ta ngala valupa than seian thir deng pa in alu don chuan sai zamale zakhamate pani lo suak tur chian an chuan anin tok ta lau maya valupa than sei chuan hroilut le in an thil ruam man le tum dan te chu a han soi ta dab daba chumi hnuwa chuan lalpa in tlangwal pani tal hroi tel veru ati tlat si wangin hei khamale zamate pani hi karon tin zon ro de ngot maya ti pa chuan thir deng pa chu a han thleka thir deng pa chu a han khu deuh khar khara keini fa te zong lalfa pa te thaveng tu tan zong an tlak ngu donem ni le an mit te hi an lo ti kham mai jok lo mo a han ti deuh chuara valupa than se ro chu thutak fe mai hian ani na taka chuan kan lalfa pa te thaven zong angai lo tura ngaila sai zamale zakhama tan tak po hian in zirna le ton hriat nei na zel ania amma ero chu ti luina a om lovania han ti vele ngata zakhama mei thai fa pa jok chlo tong chuakin valupa keima lama chuan ven thon tur om lo nia lo ni se kan thlo zo deuh chi boka pasal tha te hnung zui zong ka chak zong takalom alo ti sam e thunga sai zama po chuan ke po kapa in ramati chuan ka hre hau lovania pasal tha te hnung zui hian voi khatma kalawak chok ngai lova in mitte kan ti kham em don lo chuan alo ti veng ha sok boka thir deng pa po chu lo in rol vele in seya keini fa te kara i lo som hi alo mong rolin anti buang baru tukang zeuti ka hlau hlel love
han ti chuara kan chung kwa chuan rem lo na san em po a om lo mi pa te hi chu han wak zawila han dai darila ton hriat alo bil zel alom nangni pani po thu oile u zok te thu ngai sang ranin in han khosadone ti in thu anin thla tangala valupa than se chuan chutini chuan nak tuk tuk thuani khama laltuala kanin nga khomai doni oti in achua san ve tangala zadola le sai khuma ero chuan an manrua vel en felpa in valupa than se chu zadola tina an lo ngak thunga bom rang tlangwal pani te po chu an thu ve ran mai trong tamlem lo ma se zadola ta thian dun chu an nel ve viu to maya an silai te ti fain sempui po hriam varin an tat fel diam to a atuk zinga thual non le thuak thuak tur chuan sempui chu da in vaibel an pakho jing hal tual mai chuti lai chuan valupa than se po zadola te ina chuan aron lut ve chi maya saiza male zakhamate pani po antel thei tur thu ahan soya zoliani in leng tlangwal te chuan valupa ithil soi chu enge omzia anlo tingal vata valupa than se chuan hei kan bom rang lam unaw te hi kan lalpa in thla turin min ti ta dewani chumi chungchang thua chuan alo male kan lo soi mek chu tin alo chang thave mai poka tlangwal te chuan e khai chutini chuan kan lo tel venge an lo ti liam hloma ma se valupa than se chuan tlangwal te u inin pekna alo mom khop mai ma se eng tia renge kan thang dona eng chen nge kan cham don kan tha thei bi khau lo chuwang chuan kan lalpa in kaldo kha tul lo ati ta deuh ani khamole kan in sathiam tlang sham don ti in tlangwal te ril rudam zong chuan han soya tlangwal te po chuan thathiam takin valupa thil soi chu an lo buk pui ta ngat hlom mai zadola te hopo valupa than se a alo thlenta ka chuan zol buk lama an chuak zui ve ta ngala zol buk an thlen chuan atuk maya bom rang lam an kal tur thu chu an lo hre thoi deuh hlom ani se kang pasal thale klema upadeu zol buk nga kalu omte chuan an lo zot ngal vara valupa than se chuan thiam tak mai chuan lo changin tlangwal tam zokin kalchu an du ve kang ti chu kan ring sa ama ero chu kan lalpa in kaldu kharem atita silova kan thang hlanin khochung lama thil thalo zok lo thleng thei ani ve tho awangin khochung vengim tur atam zok kanom hi angai boxia chuwang chuan tlang zar lu tuklem lovin mi panga vel kalila kan te de wani a han te dap dapa pasal tha te po chuan dik anti hlom boka tlangwal te chuak boduak ta se khochung din mun der thon tur zia chu an mu phave ngal vek me ni leng nar ar a khon tak thlia chuan tlangwal leng run kai te po an lo khong khom zel loma an hong kim thokat ta mo tia chuan valupa than se chu lo ding chuakin bol te tlangwal hoi sen le tlomai tak te u a han ti pasate te phota hei kan lalpa thu pek angin nak tuk lama hian bom rang lam kan mi kholte thlain mi panga kan kaldona sumi chung chuan khoven him hi tlangwal te kutani ti kha lo threng ula eng chen nge kan thang dona eng tin nge kan om don kan thre chi alova eng harasana po tok thei kan ni a damin kan lo kir to lo po ani mai thei kan ruang in lo hlom thei lo ani po in kan thi sene ro hi chu athlonin in luan ral tir phal tur ani lo a han ti meu chuan zol buk chung chu athum ngal huk mai valupa than se chuan soizom le in bolte khwate hian tuma kan u naw te le kan thian te an thi sen athlonin kan luan ral tir tur ani lo chu kan lalpa du dan ngai poni a han ti ta dap dapa tlangwal pakhat chu lo ding chuakin valupa kan lalpa du dan chu keini tlangwal te du dan hlei hi ni thian te thawang hau ngam lovin bol te tlangwal te kan tlang ngai love a han ti meu chuan tlangwal te po in an lo pumpui ani ti lantir nan ho chungin an kuding lam theu chu an lo phar chuak thup loma valupa than se chuan
tlangwal te chunga chuan lom thu soin zan a rei deuh taka wang chuan mut hadam chu arot zui ta ngala zing khua lo warin khochak kol kila chuan ni po aron lang du ta chu zing ni chuak chuan bual te khua chu a chun eng sut mai zol bu ka tlangwal riak te po tho sang sang lomin mani in lam theu panin an liam ngal zel maya zadola te ho po chu ma deuh taka chu an tum wang chuan zol buk chu an chhuwa san ve ta ngala bom rang lam tlangwal pani te ro chu lalpa sai chung an tuk thuan chu lalin lama kil tura ati tlata wang chuan sai khuma ho chuan anin zui hong ta thungani zadolan in azuk thlen chuan zoli ni chuan chaw lo chuang kai diam to a apa pasal tha rol chinga po tap mei bula chuan thuin thil ngai to anei ni ti hriat chet chuan amel ngai chu amel de run runa zadola lo ho thom han hriat ta ka chuan rang taka in thing harin taite heta hian lo thute khai alo tingal wata chuta chil hanlem de khol kholin ni zana isilai ken tur iti fai kha chu keng lo zok la thain ka ria kha silai kha chu kan nei dan poi hriat kha in kalna tura tu lo dewin boina inei pha palange tin he silai hi ita tur tho ani bokati pa chuan amma silai ngei mai chu han lek chuaka heti mai hi ipa chu kani to a he silai hi uluk takin wongla atul to pa lo chuan mang hau suang che tin i hriat reng tur chu poi soi velo nun na hi hlutle turani nu naw te chunga lek phei chuan a thei ram chuan hriam lek lo ram tur a han ti ta dap dapa zolianin rongbol a pe nu chuan bidang ngaya lau tak chuan tuk thuan chu an bar zui ta hal sok soka tuk thuan te an bar zo chuan zadola te pa fa chu lalin lampanin an chuak shodun ta hala lalin kot anan thlen chho chuan sai zamale zakhama po in pe atin an lo vereng to mai valupa than se chia alo la thleng lo chu ani to maya pasal tha rol chinga chu lalin chunga chuan lut ngalin lalpa sai chunga tuk thuani kham chuan vaibel alo pakko tola khon bolupa tuma an la ron lang lo boka pasal tha rol chinga chu alo chiaw ang halvat mai sai khuma po in pe atin apa bula chuan alo thu veran boka lalpa sai chunga chuan dolapa ilo lang hlau chu alo mum hle mai keima chawin ka thla liam doni mo kalo ti hmana lo male ti pa chuan a vaibel chu apak khudeu loya reilo te ya valupa than se po alo thleng ve ta hal boka pasal tha rol chinga chuan heta hian local khom lok teu kan lalpa hian thil cha du cheu po ani karing a han tia bom rang lam kal tur le bom rang tlangwal te ho chu lalin chunga chuan an thu thap hlom mai lalpa sai chunga chuan khonge kan lalfanu po chu ti in han hoi kola bom rang lalfanu le anu pui chu lo in zoilut ve ngalin thutmun anan rem ve nu chuan lalpa chuan hey lam lata kaltur india him takin kanulai hi an khoa in thlen pui nge ka be sei konglaka enghar sana po tok thei india ka thil cha du chule ka soi du ber mai chu bolte khotlang wal in ni ti ka reng ula tu ma in thian te phat san lo turani atul ani chuan in thisen fartop thak thlangin in thian te tan chuan in ding mai turani in han kalna khwa chuan mi mit kham zongin om lo tum sham ula hei valupa than se hovin in kal don ania ani thu hi in lo ngai chang sham don ne tin ti tur poimo tak pakhat in nei kha in thareng don ya tlong takin han kal ta ula zadola nu phoba chu ron hon molong chu ati tak dap nu chuan zadola te ho chu lalin chung rang chuan an chuak ta thlia loma lalnu soimoi le bom rang lal fanu chu in kwa de vong fungin bom rang lal fanu chuan ka chunga I thatna zong hi engtika ma ka theng hin lawang rem chang na sabera lojin ve theula chuan kanule kapa po an lom ko tin karing mitui nam de pur chung chuan a han ti loi de rut maya valupa than sei chuan
tiru le ikal thuai tiang u ahan ti ta ka chuan rang taka kal chu siamin lungdo lampan chuan an chuak tangala lalfanu zai ngai kal tur ani wang chuan konglaka engtia renge an thangdon threchi lo ma se a thei chen chen ro chu thanem ngai takin an kal chu ngai don ni na lang sai zamale zakhamate chuan silai nei ve lo ma se bom rang lam tlangwal te silai an man chu pakhat ve ve an keng thunga suak china silai ro chu lal ina anda thunga ni bom rang tlangwal te ti lo chuan silai chu an hol kim thak maya sai zamate pani po chuan an silai ni lo ma se an kota silai han ve chu an phur donin an phei khai po azang deuh wa mai hian riat chomma zet an kal taka chuan arin ai takin kalpo asot phian maya lalfanu po tuna chuan ataksa te po ahimdam to boka rinai tak chuan akal theire phian maya ma se mi paho ang purpuri ro chuan akal theilem lo nilenga anan kalta ka chuan ria buk rem chang melin an mit an len deuh ta sap sap loma an du dan chuan buk sual ngai lo zongin buk rem chang an mel sok mani ma se an mutak mai lo wa chuan luikam munzol de wa chuan zan khat ria theina no tur ria buk chuan sual tange nge a ria buk an sual pe nu chuan rong bolin sai zamle zakhama chu an vir boy dun ngal vat mai bom rang tlangwal te po chuan lo pui ve vat vatin tumbu hruizik le chakok tanen chumi tlai lam chu an ti ta no a zan ria anei mek chuan khua athim don roi to mai mei pui chep eng lo in chumi eng rin chan chuan zan ria chu an bar ta hloma an ril tram tlang deuh nge rin ai takin an ei tam hlom phian maya dul zu deuh hau chung chuan vaibel an pak deuh var hlom mai valupa than sei chuan naktuk lam kan ma bak ranin mudvat kan tum don ni oti pa chuan ama chutlu zalin vaibel chu ahan pak deuh tal tala midang te po chu buk chunga chuan lutin an tu zal ta far hloma zatola chuan lalfanu nena chuan lalfanu thian pakhu manen kanin kara hian mu mai ta che engemo thil thleng thut thei reng ania chuwang chuan phim khurtluk om love ahan ti chuan lalfanu po chuan thathiam takin zadola le sai kuma in kara chuan mutna chungoi rengin apha ve tangala mutmona chuan zoite te ti in ring lutuk si lo chuan an nui le sun thin rei lutuk meng to lo chuan an kal hat tlang boka an muhil zui ta thoi loma atuk jing wa triana thovin rongbol chuan an che sap loma valupa than se chuan ui zonang maya man mo khurwaya kal angai lem lo boka vo in tlai lam chu sathar lam me tumila athavia wang an ti chuan midang te po chuan an lo clear tir loma tuk chuan an pe ta ka chuan siam zui ngalin an kil ta far hlom mai tuk chuan chu puar pengponga anei zo nu chuan anei bang te chu fun ngal zungin kal chuan siam le zui ta ngala lalfanu po mi pazinga khosa ani bokarin ai takin achelin aphun noilem lova chonu her reta chuan munrem changa chachun fakin an chol ta thap loma vaibel te zuwa an hadam nu chuan rei rialavin an tumram lampanin an kalle tanghala fing thum zet an kalman orang tia chuan savom thankin zet to hi an kalna tur dal chi hian alo ding vung mai chu vom lung mol la chuan kongken atum lo mel kher mai le ngal amma a local mek te chu alo mel ngur maya valupa than sei chuan naw te u engtin nge kan ti don ti pa chuan silai chu han lek ko zing hal at maya bom rang lal fanula chuan alo hlauna samai si ngai tua chiang manglo chuan abula om zadola chu akwa ngal chunga zadola ti ngai na relo le zak deuh si chu a hoi hai kher mai valupa than sei bok chuan khonge kongmin kian thadulu e mai bual te tlangwal kan ni lom ni ti pa chuan silai chu han kaw jing hal rap maya sai khoma chu rang taka lo in rol batin ko than sei kan han in fiam pui lok don em ni
in fiam achak deuh niang ti pa chuan a silai chu han dar thla valupa than sei po chu nui deuh sukin niang miang khonge I han nuai tak tak tiang wo alo ti veng hal zat mai boka zadola chu bom rang lal fanuin akot la wang chuan lal fanu min do thla lok the in fiam an soitlat mai han ti ta ka chuan lal fanu chu har chuak thotin arang zet chuan zadola chu thla veng hal wada zadola point asilai chu da thlain a chem pui chu a phor veng hal zat mai boka sai za ma chu lo tek chuak veng hal zatin valupa nang zong mi lo veng jok ro inaw te ho kanom ve hi mole alo ti chun zom zat mai boka sai za ma zadola le sai khu mate pathum chuan hlo na le tri na tel hlo chuan chem pui nen an hual ti zwing hal zat mai bom rang tlangwal pani te chuan silaya ka thei reng mai chem pui nen an han ma chon tlat mai chu mak ti taka thlirin bol te tlangwal te chu an a zok emo an ti hial maya lal fanu la chu alo la khur deuh bo bo mai zadolan kan ti dan pa ngain o an ti chuan sai khoma chu rang takin chu vom lung bol nung lampan chuan akal tangal wata zadola bok chuan zama khuma sa zui ve ngal ro ti pa chuan a chem pui chu a han hum het ngal sau sawa savom thankin zet to nan chuan anen building ar mai zadola chuan sai khuma te in pe ma chu vom lung bol ri lak pe na ngai ti chu se in orol pa sak mai chuan local ro le kongmin kian thadu lo boka tunge kong trum chu zo zok don han en chinang miang an ti deuh lung lunga chu savom la chuan a hlau lo ni ti hriat chet chuan a lo thle buk boka zadola po chuan phim khur le in ring tak chuan apan ngai nal hriau mai chu tiang tak maya ama hlau lo tu amu chuan chu savom chuan a ken hnung lam rin chana din ur pa chuan alo in ru rau sak khom ve dum maya in hlau lo ve pe te chu anin ma chon taran mai le zadola mit meng chu a sen le ram mai le mit jim deuh sana mel pa chuan abula mau bul chang ro ai lek lek to trang phel do na se chu han char pa zawa aveilamin nget takin han huma chuta ring fia zethian tu na le ti pa chuan adok chuak ngal zok mai ko panga chuan atlan lon zot zota savom omdalama chuan in perpheng hal zok mai chu savom lo ang sen huam mai ka chunga chuan mau bul cha zet ken chu asolut ngal zot maya chumi rol chuan anung lamatang chuan sai khuma chu lo dok chuak ve zokin savom tal boi lai tak chu akai zatha chu nalua omlo chuan a chem pui hriam zet chuan a sat ngal boi mai akai za pani chem pui hriam zetin aron chata ka chuan a op ngal rop maya akem malam chuan aka chunga zadola mau solo chu phoi tumin ain ham boina sakher mai chuti lai tak chuan sai zama po ron thleng phei ve ngalin dim bak sak lo chuan an pathum chuan an saron ta mi maya zadolan a moi chunglam bungrum khopa a chhip thlak meu zong a rak na sakher mai mau bul cha aka chunga tangkha omlo se zong an noilam thlengin abung thlammurin arin om hialani chu vom lung mol chu mani po inveng thei to hek lo le an du na lai a chuan bol te tlangwal pathum ten anan saron zet chu kho eng amurei lo ta khop mai bol te tlangwal te kha thate te in kongkian mai se zong adam khuwa po hei ai chuna seideu tur alu lul na le aram salung bol ani na chuan adam khuwa ati toy pha ta ni sai khuma chuan nui deuh sang mai hian oho iwa han tlom ma le si ve mole kan ti don tran chau emoti line bol te tlangwal te hi dan khotlai mai chi kan ni leinem han ti chuak phong maya bom rang tlangwal te ve thung ero chuan mit lek lekin muram ti zet chuan an lo thlir thunga valupa than se chu ron tong chuakin a thau reuh phian don ka mole khonge i han chan nga long miang zan ria me zon chopo kan ngai don lo ni hi a han ti ta ka chuan savom Thisen ne na in chia pe deuh nian mai lam chu pan an rol ta ngala zakhama ero chu an thian te silai kal san ho chu khomin bor lak chung chuan savom an bor deuh lat bula chuan aron in ngat ve a
bom rang tlang valte po har chuak thut ni om tak chuan an chempui a chu phorin an lo thleng phei ve ngal boka changel na han pha mai tur a om lem lo wang chuan chhol an murem chan ang chu satin chumi chunga chuan an chandar tangal thoi thoya valupa than se chuan asa thalai lai hi laila do am lutuk atul ber lawang kan thang chunga savom salir ezong kape mi alo ni o a han ti de bulbula zadora la chuan tumbu fasha te e ai chuan solem anuam zok mai thei sin ti pa chuan alo ni te ta sai khuma po lo in rol ve vatin jing le zana chame zon te fo ai chuan a ol samjok na yang hei rin ai takin a thau je khimo alo ti ve zung zung boka ti chuan asa thalai lai chu la in vaibel chu anan zule wang wang phota zadola bula chuan bom ranglal fanu chu thuin zoite hian dola i hlau ve mi alo mi a han ti deuh sa sa zadola chuan lal fanu chu en vatin lau ve te reng maya ma se du than tur dang chuang hek lo le nang ain ka lau zok da yang han tia ma se chu chhana chu lal fanu chuan a oi lem lo ni ti hriat che chuan hlau ni la iwa bo ma sangot lowang alo ti let ve thunga zadola chan bak ngai na thelo chuan kan lal fa pa a deuh so ka ven hi mangai lom ati san tangot mai vaibel an zuk zo nuwa anan kaltran le tur che chu khua arandur deuh khop khop tamai valupa than se chu ding deuh ngal loin tirule ikalvat ule kan mut puan te hi kan ti hu vek chuan kan nuam salem lo viu mai theini o changel mun omna tal kan thlen man chuan a thama na in ama chuan ma an hroi zui ngal zat maya midang te po chuan hrethiam takin rang takin an zui ve tang hal boka koi thum emo chau an kalman tia chuan ruwa chu aron tata fuap fuap mai zadola chuan kuthan sei kan kong zo lai ko thi zo chi ani don hau lo mai a ti le an thlang rom lam pan chor wal tang hala zadola soi chu adik ti chu an hrethiam che kan yang chu ngoi reng chuan chak zetin an zui ve ta thoi thoi mai thui fe mai an chuk nu chuan lungpuk an vaya tom hul theina tur trok trok tur chu an zuk muta hlok maya eng tin tin emo in no khomin ruwa bohok zol pui laka chuan an him thei ta ram mai ruwa han han fel meu chuan khua chu alo tlai roi to maya valupa than se chuan helai bul vela hian buk sakna rem chang kan dap mai lo chuan kan tlai chhelu tuk palange an ti ta ka chuan tlang ba lo chu che chuak ngal suawin sai khuma chuan ku than se ti khan kan nula khalo umpui ta mai la engkim kan pe huna kan lo ko mai thon chawnia ti pa chuan ani po chu a chuak zui ve ta hala an thlang lam klem an chuk thak le deuh hlek nu chuan mun zol lian lutuk lo abul loka lungpui le lungpui in kara tui lo luang ker ker chu an zuk pot lol maya a tui la chu ro asur zo che ti lo chuan a fim em mai le ngal chulai mun chu tu thu samani ti chu an chiang tlang ta khop mai a thenin a mun an lo sam faya a thenin buk chak tur an lo sat boka tlangwal paruk zet anan che tak zung zunga chuan zan khat ria theina tur no no chu an pe zui chu an ngal de to mai zadola chuan sai zam hena chuan in pali khan puka khan han le taula walu pate ko pain kan bung ruan deuh neute in lo thiar thladonia thian pakhu manen hian keinin thing to tur ilo fasante kan lo fom thung donia a han ti ta ka chuan sai zama te po chuan i helo chuan pu kom na lam pan chuan an liam zui tang hala zadola da thian dun po thing to tur zongin an tek chok ngal thoya in pu bor lak chunga voin ni an thiar meu chuan engamo za chu alet rum to mai ti chuan ruate satin buklama an kirle meu chuan valupa than se te ho po an lo thleng fel der to mai me an lo nun kulat la to a zadola te pani thil put chu lo chok watin arang takin sarep na tur chu an siam hal zung sunga chuti lai chuan a thenin rong an lo bol boka valupa than se chuan khama hei kan sarep tur hi atam reuh phian maya thing inan pombel lok donem ni ti pa chuan sarep na tur phak rak chu ata ngal mul mul maya ti chuan zakhama chu
bom rang tlangwal pahnih nen chuan anin zui chuak tangala sai zama chu rong bolin a boy jing hal mul mai zadola te hawi ro chuan an savom sarep na tur an lo boy pui thunga ruwa sur zo hlim ani boka boruak chu avod de vur mai lal fanu po boka tompe bik lovin sai zama cha chuan chu meilum ai pain alo thut chilvera boka zakhamate ho an lo let le meu chuan cho chu an lo chhum hin diam tawin savom sa thau thazet chu an lo mung mek maya zadola te ho po in sarep na tur chu an lo pe diam to mai changel na satin savom sa chu anan chandra ngal zung zunga an chandra sa chu a rep na chuan an vom kai ngal zung zung boka an om na lai tak chu korkom ani chialo boka rin ai takin thli po atam reu khop mai mei khuin an ma ni po bo man lo chuan a chem kiang zung zung maya savom sa chu an rep farta thlo mai reilo te a rel po pein khuwa atlai chiat tak tak ma chuan eiwa chu thazo ka an hriat awang chuan changel na chunga chuan sorum the tho chu anan khor choka alai chokwa in savom sa thousand mai chu an bun tarui mai tuma in belo chuan an mazona mi theu chu an vai mangal pop pop maya so anei khamek chuan an puar tlang bok aniang in thiar turin anin liam chok sek lom mai ole kha jong kha tuntumatana thisen vekin arul turani bung rukna kanron da theite chu anile ta e